ole nu le patte kan fa te preschool le school hankal trana tero hankal tran dek ka khosika non ne ya shitlang om nan ron ne ngal ringot maya amang ang thak du tero amara zu hetiang shitlang om na khosiki la om ani lo tlang puya viral infection wang ani a chu wang chu amai na re le mai thina a du re de thina ni thum atanga ni nga atanga ni sari thleng om thei thina ke mani Naupang doctor phei chuan thlatina shitleng an kang ron kai po hian la oma kan ngai lova infano fa pa kha taksa chak lo viawa a se lo big viau ti na ni lova an immunity la chak tok lo wang mai ani a tha chho je langa kumnga tlin phei chuan Hrileng rong kai mang to longa kai ni pon ala viau to ang chuwang chon ama sei lo hlau thong lo ula karon shil du chewa chuan enti khuna nge I hetiang tlang Hrileng khosik te hi kan hlau tho nang I doctor pula kan kalpui hun tur ti kha halo en le la ama sabera chuang khosik sang le rei mo ni thum atanga ninga chuang ani chuan doctor pula rong kalpui ula ani lo chuan thoha te omin thoa kan ti chuan an ma ni ang ro kum khatra atanga kum nga chuan minute khata voi somli ai tam an thok khan thorang kan ti khatianga chuan domdoi rong kalpui nge ngei tur ani omin septe omin rong kalpui tur ani chuan thil ei tha thei lo ang khosik lai ni lo khosik lai chuan engman ei tha thei lo khosik lai lo po thil ei hlei thei lo te I chaw ngoi te duk te I kai te luak te dehydrate te har chiang mang lo te khatianga nom chuan rong kalpui nge ngei don nia chuan hetiang tlang Hrileng laka hian an tiang kan fa te kan ven theng masa chuan in ven viau thei de lawa chuan chu Naupang ani anin veng hlei thei thi lo ma se tlem ti thei oma chung te chu I mask vuah that te hand washing mo hand hygiene zir tir that te bottle in share lo te skula chuan ha chiao le khu vela ka hup dan zir tir that te chuan ele in ti that te mut that te tero chuan kan fa te tlang Hrileng khosi kan nei chuan school kaltir lo vela midang po wa kai lo se kha du tu samania chutiang bak vak chu in ven dan om lo chuan a topa chuan vaccine lak that te abikin shitlang om na chi influenza te laka ven nan chuan influenza vaccine a thei chuan lak ni se chuan hetiang tlang Hrileng khosik te om na te an ron nei hian tingen in lama kan lo ti ve the kan in enkol dan tur pakhat na chuan rest thatanga mut thatanga chuan tuiril lampang in thatanga ors te soup te mo chatak khi chu har shima chuwang san tuiril lampang lo lo tha ila na chhok na pek thatanga paracetamol kan du bera pek ngun thei bera main video masa po kan soi to kha lo enila na chhok na pek dan tur chung chang chuan in steam te kan ti thanga chuan tuilum te in te khoizu han in te khatiang kha kan lo ti thin don nia du chu hetiang khosik le shitlang le omna te hi viral infection ni tlang pui wangin antibiotic lo lo ula ana zoin lo lo au ula achan chu an nei don chu wang chu antibiotic in pek zel chuan antibiotic resistance nei te na kina lo oma atu nge ya chau kan pedon nia chuan to ber ka sei du chu Naupang tiang kumnga abikin kumngan hoi lam phei chu Hrileng an lama ma chu wang chu lu le pate ka cha thin ber chu anga in fa te hi an chawin chetur ani an ha in chithiam tur ani in chik chuan mel en ngot pona sheta chuwang chuan kha in homework ni se in lo chik ve viau don nia first line of defense tur in anu le pa te hi second line chau kan ni tur ani anat le anom lo kha in shem ma sa tur ani lo thonom chin kha nangman in lo hre ve nge tur ani lo me